Ka chanela kalau lom le vek chewa tuntum video a chuanin eggless cake tuile olsam taka siam dan kan en ho ve le thung don ani tuntuma eggless cake karon siam dan tur hi a olsamina tui em a video hi a top thlengin min lo en sakula in lo siam ve le cheu don nya amma sabera chuanin bola chini dip kan da lutang chini dip hi no khat ka manga chini dip hi chu kan du thum dan zir khanin chini hi chu kan mang hnemin kan mang tlem theya kha kha chu keima ni du dan da ni sela chuan tel 1/4 cup ang kha ka mang boka measuring cup nei kha chuan kan she thiam mai in ka ringa measuring cup nei otan kha chuanin tablespoon fian teli ani 1/4 cup kha o chuan ti hianin kan chaw polang kan du ang to ka kan chawpol hnuah hianin bol hlo dang kan mamo tur te kan lo tel ve le ang maida no khat kan telanga chuan cooking soda fian te chan ve le ang kha kan tel le anga chuan baking powder fian te khat kan telanga chuanin chi fian te chan ve le kan tel le boka ti hianin heng ho hi kan chawpol le vek don ani ka shina hi ate deuh hleka ka shik na hi chuwan chuanin a bodu deuh hleka ti hianin fian hianin kan ti ni hi hetia fian a ti hianin a ol sam zawka bol hlote lo om ve le thina chuwan chuanin kan shik deuh kher ani hi a thiang hlim kha chuan shik kher bo kha ngai chuang lova ti hianin tel fian teli kan tel le ang tablespoon fian teli chuan ngun devin kan chaw polang uluk devin kan chaw polang chawpol hi a har ve reuh lutuka a hlawm duh lutuka ti hianin kan du ang to ka kan chawpol hnuah hianin bawng hnute kan tel ve le ang bawng hnute hi hei a tel zat tur chu karon ziak veka measuring cup nei kha chuan kan she thiam mai anga measuring cup nei lo tang khanin tablespoon fian te sawm ani ka hman ni bawng hnute hi voi khata leilut ngal vek lo khan ti hian tlemin ka leiluta chuan uluk te vin ka chawpol zel ani kan chaw ngun pau le tui don ti na ni chaw ngun angai em ani cake tui tak siam tur chuanin eggless cake hi a siam dan chi hrang hrang a awma tun tuma karon siam dan hi a ol sam dan ber ni in ka hria a bol hlo hmu han har sa le hau tak lutuk lo kha man ka duwa khoi hmuna po kan hmu thei tur ang kha karon hmang sham ani ti hianin bawng hnute po ka leilut zauta a uluk te vin kan chawpol le anga kan du ang to ka kan chawpol hnuah khanin vanilla essence kan tel le don ani vanilla essence hi a chin khat ka tel dona a chin khat hi teaspoon khat vel ani a ti hian ngun devin kan chawpol le ang uluk devin vanilla essence hi kan nei lo chuanin khoizu te po kan hmang theya chuanin khoizu ni lo khanin chocolate ang chi te po kha kan ti tuyanga kan tel thei bawk ani kha kha chu keima ni nei rem chanang ang khani sela chuanin a siam chop dan po kha video hmasalam panga khanin ka lo da to a endu tan khanin description a link karon da anga in lo va endon nya ti hian hei kan urna tur mall cake mall a hianin tel ka ta chhuak veka chuan paper ka pha a butter paper hi ka nei lova chuwan chuan paper pa ngai ka hmang mai a butter paper kher lo po paper pa ngai kha man thei vek ani ti hian ka du ang to kin tel ka chul mom to a hetia kan du ang to ka kan chul mom hnuah hianin kan cake ur tur kha kan da lut to ang cake mold hi kan nei lo pon kan nei rem chanang ang steel bowl te mo dekchi te po kan hmang thei ni kha kha chu keima ni nei rem chanang ang kha kan hmang mai don nya ti hian hei kan da lu zauta a kan so kewanga chuan a urna tur thir bel kan chuang sa ang kan hun chan tur kha kan da lu tanga kan chinanga gas hi alai hol da in minute nga vel kan lo chuang samha sa don ani alo sa tha to khop mai a hei chuanin kan cake ur tur kha kan da lut to ang
kan chhina nga thirbel hi gas hi kan her hniam anga a hniam bera da in minute somli atanga minute somnga vel kan ur dawn ani minute somnga hnuah chuan hei kan cake ur pawh lo hmin tha tawh em em a toothpick in emaw chemte in ti hian kan zu vitanga chemte ah khan kan hmu ang khan engmah kai tawh lova alo hmin tha vek tawh ani gas ka off tawh a ka nghak dai le deuh hleka ti hian hei alo dai tawh a kan cake pawh kan la chhuak anga thlengah hianin kan bun chhuak ang kan cake ur kha lak chhuah a nawm zawk na tur khan ti hian a sir kha chemte hian kan zu ti kual zai zai anga kan paper phah hi kan khawk ang kan letang e aw amawng lampang pawh hei a hmel lan dan a mawi khawp mai kan letanga ti hian chuan kan duh ang tawk a lianin kan chan tawh mai dawn ani kan hmu ang hianin hei a hmel lan dan hi a mawi em em a hmel lan dan a mawi ang bawk hianin a tui hle ani kan hmu ang khanin bawlhhlawh hmuh han harsa leh hau tak lutuk kha kan hmang lova ka sawi tawh ang khanin khawi hmunah pawh kan siam thei dan tur kha ka ngei tawh a bawlhhlawh hau tak lo ang kha ka thlang hram hram ani a hnip tha em em a hei a nem tha a mah hi a tui em em ani in lo siam ve nge ngei dawn nia aw ka channel min hlut saka min subscribe tu te le ka video min en sak thin tu te zong zong chunga ka lawma thinlung takin lawm thu ka sawi mol mola min la subscribe ve lo te pawh khanin ka video hi tha in ti zawng ani chuanin khawngei in min lo subscribe ve ula like le comment te share te pawh kha min lo pek sak ve dawn nia ka lawm viawang ti hianin hei kan hmu ang hianin a hmel lan dan pawh hi a mawi em em a ka sawi tawh ang khanin a hmel lan dan a mawi ang bawk hianin a tui em em ani in lo siam ve nge ngei dawn nia aw ole tun tum video tan chuanin duh tawk le photila video le peka kan zawain ei tur tui tak tak te nen kanin hmu le theuh dawn nia chumi hma zawng chu in zawain ni hman nuam zan hman nuam vek ule